jinglamdar thum le minute somnia nia nu pakhat tui taka mulai chu police atanga emergency phone call rongkal chuan chunu chu ati harlol maya phone aron betu chuan an in chu an hual vek to thu le tu ti por hriat lo misual then khat chu an inan lu thu chu aron hrila chunu chu hlo na chuan ron man ngalin room danga afanu na lampanga chuan tlan ngal mai chuan tuma amaron betu police chuan afanu room lama kala tumani chuan an din mun chu lo taka da thei thu chu aron hrila aruma chuan lo tlat tur le arum kong khar po chu kal tlat tur chuan an tia chunu po chuan I hello chuan police te tu soi ang chuan kong khar po chu akal zui ngala thu nei tu lampang chuan a phone chu off lo tur chuan an ti boka police ho in biak na tang chuan afanu chuan hlema turani ti chu alo hria a chu thuan rezet chu angai tu na chuan engthil dang ma a to lo tho chuakin rang tak chuan afanu na lama chuan atlan chuaka heti la hian a phone po chu chuata chuan a thlawa aruma tanga a chuak man deuh chau tia khan chung police nia in chal ho chuan chu thil chu in fiam na preng mai ani thu chu an ron soya asin chu ron in thlakin rol thar thian ho hi an ron langa chung ho chuan hlo tling taka mi an ti dera an preng theia wang chuan an lo lom hle maya eng rol thal rol ho hian an mi hriat ngai lo te chu phone in chung an mi phone te chu lau thong theiang ber tur chuan an siam thina chung thil te chu online lama chuan upload in mi mu thei tur chuan an pho chuak thina prankster zinga pakhat seman ti chu an che nei na hian alo langa sema chu a bel nu biak tumin alo boi me ka a bel nu ne na an bo rok that lo lai alo ni bok nen a bel nu chu an bi thei meu lova amu chu fu wak lo ni turani mi pakhat hian friend request si lo thona ma se rang tak chuan a reject nga la chutia muk taka ai ngei tu lai chuan mi pakhat hi in chunga chuan ron lutin aron ti phuzok maya chupa chu tu dang ni lovin thil thalo mi ti der lama a thian thaber mai pakhat brady a hi alo ni ya semanu le pa te hi weekend mang turin mundanga chuan an jin chuaka chu hun chu rem changa chuan la in brady chuan a thian pa sema bula chuan midang an film ko le donem ni ti chuan alo som le me ka sema chu a bel nu ne na an bo ro ka wang chuan amut chu a fu chi lova hemi wang hian midang han film kol vel po chu a phur rutuk lova ma se bradley chuan a som tak sek seka chuan sema po chuan alo rem ti pui vele mai boka brady chuan an ti der tur ma sabera tan chuan an then nai waya paswal ve tak ne na chuan pizza chu deliver tir chu atuma brady chuan pizza company chu an benga la sema bel nu peito ni chuan phone call chu lo changa sema bel nu peito ni hi pizza company a hian a thok meka sema thinrim laklo chuan brady chu phone chu da tur chuan tia ma se brady chuan lo be chun zum zelin pizza chu a ordera phone chu mangin mi chu anti der chun zum zela mi pakhat chu anu pui thi thuan hrila mi pakhat dang le chu cancer nei thuan hrila heti la hian tunge ti po an hriat lo mi pakhat hian ron phone a ani chuan an hlimem ti chuan arun zota brady chuan an hlim thu chuan alo changa chupa chuan ngai tak hian ron deu so in midang hlau thong le mang ang taka an siam thina wang chuan warning chu ron pe in zirtir na thatak mai ala pek tur thu chu aron hrila brady te thian dun chuan chupa thil soi chu enga ma chu ngai du lovin fiam thuwa mai chuan an la du na a phone lo call lai po chu an da sak zui ta ni chumi nu chuan brady chuan an than pa chu han bele ngalin pizza deliver tur anga in soi mi then khatte ruk ching an thu chu an hril zewa an than pa chuan an kota chuan delivery boy a mek thu le pizza order lo thu chu aron soi ve zat ngal boka thil thleng mek chu prankster pani semale brady te chuan an video camera chuan an lo recordta pizza deliver tura rongkal chu tu dang ni lovin pizza company a thok an thian pa moslia hi alonia an then paril ru chu an pin thok hat bokaniang baseball bat nen chuan arun thok chuaka moslia chuan a thian te pani in video camera chuan an lo la ru reng ani ti chu arun muwa thinrim tak chuan a thian te bula chu nongkalin a fiam thuna chi lo khop mai ti chuan a thian te chu arun hawa an mani wang chuan pizza man chu a choi nge angai don ani ti chuna soi boka sema po chu an thian pa laka chuan ain thlarung ve deuh nge ni don ni pizza man chu alo tum saka an number hriat ngai lo bok khan rong call le in
an hmalam hun tur chu anuam chhodon tran khop mai ti chuan aron hrila chupa chuan chung rol thar pahnih te bula chuan engpo thleng se an phone chu da lo tur chu na tia Brady chuan enga ma chu ngai du lovin a phone call chu ada saka semate thian dun chuan chutia mieng call tak lawa chuan movie chu an en chun zuma chutia movie an en lai chuan an number hret ngai lo bok khan arong call chen maya chutianga arong call tak tluta chuan semate thian dun chuan chu phone call chu an han pick up a atir chuan aron film call saklia mai ni chuan an ngai dawa ma se an ming tele an house number te nen lam chuan aron soita fak maya chu mai pola ni lovin hun rei lutuk lo liam ta a an then ompa an fiam dan te chu aron soi chuak le zela chuta zet chuan in fiam na saklia ni lo ti chu semate thian dun po chuan an chiang ta khop mai tunge ni ti chuan an zota anila chuan reilawa mai chana lain mu tur thu chu alo hrila phone call da ma chuan Mr. Lia ani thu chu a hrila chuti hlau thong taka an omlai chuan an kong khar chu an ron chum ri thut maya an phun salu tuk chu zunan che lo chawani Mr. Lia kha ani chu ringin man ruat chu in kong khar lampang chuan panduna ma se kong khar an wa hong chu peitoni sema bial nu kha alo nia peitoni chu pizza da tura local hi alo nia peitoni chuan a thian pa mostlia adam lo thule a aya arong kal thu chu a thian te chu a han hrila semala chuan angai na chu hrelovin pizza an order lo thu chu peitoni chu hrila engpo chu ni se a bial nu lo kalawang chuan sema chu alom hle meya ti pui tur chuan in chung lama chuan a roi chawa sema chuan omri tur chuan thlemin a hmuya te chuan an chuk saka ma se peitoni chuan na tho mek thu le vat angai thu chuan alo chang thunga an thian pa Brady la chuan semale peitoni te in ko mek lai chu video camera khan alo cover ruwa peitoni chuan hu chuan Mr. Lee khan rongko lein sema bula chuan a bial nu ne na an bo ro that lo thu te chu aron soilang le theitlat maya semale Brady chu an thin rimin an mani chu ti boi to lo tur chuan an tia ma sela Mr. Lee chuan a phone call chu an dani vai chuan an chunga thil thalo taka thlen tur thu chu hrila ma sela Brady bok chuan ngoi reng chuan phone chu an da le tamak maya sema chuan message dongin an en chu ale peka phone call in la lawani chuan apoi tuang ti hian Mr. Lee khan alo teksa chung thil thleng zong a chuan an thian pa mostly chuan aron fiam mai ani te chu an han ring le dawa mostly chau lo chuan an phone number te an address te le an then ompa am pregnant kha hretur om ang an hremi silawa mak chu an ti hle ni Brady hian thalak fe vak lo hi dongin chuta chuan mi pahnih hi phur be a an omlai hi alo lang theya landline chu ron in ring le in chuta chuan an thian pa mostly ani lo thu chu Mr. Lee chuan aron soya chumi omzia chu an thil soi engkim mai kha Mr. Lee hian alo hre thei vek ti na ni Brady bok chuan picture message si dong le in chuta chuan anu le pa te chu chera an phur be lai hi alo lang tlat tamai Brady chu a thin rim hle meya Mr. Lee bula chuan engwanga ti nge ti chuan an zota Mr. Lee chuan engpo ni se phone chu da to lo tur chuan an tinon leya ma se sema chuan phone call chu ada vele thunga sema chuan thil thleng chung chang chu rang taka thunei tu lampang hriatir wat tha in a hria a chu Brady po chuan alo pum khop mai sema chuan 911 chu an call ngala ma se mak deuh mai in Mr. Lee khan alo chang tlat mai Brady phone ken lai chu rang tak chuan han lak sakin 911 chu an call le ngala ma se ongai tho chuan alo chang le tatlat mai Brady chuan an then omte chu hril mai chu tha in a hria a chutia chua tum lai chuan message dang hi dong le in chu message a chuan pona chuk ani vai chuan anu le pa te an thi tur thu chu aron hrila sema chuan a laptop webcam chu ain on ani ti chu awa hmuwa chumi kaltlang chuan Mr. Lee chuan an chevel lai chu alo hmu the ni chu aring thiam ta ni chuti mang ang takan omlai chuan TV a hian video rap omjet mai hi arun in play ya chuta Mr. Lian a soisak mek chu tu dang ni lovin an thian prankster jingami pakhat roya hi alo ni ya Mr. Lia chuan plastic bag hian alu chu tuam sakin thothei lo chuan ati hluma chu thil chu a aite chin na chau ani thu chu Mr. Lia chuan a soitel boka chuta lai chu ron thimin in chung lama hian
eng thome moni thomna tak mai hi arun oma sema chuan video message hi dong vele in chuta chuan mosle chu phorbe a omin tranpuina chu alo awlom lom maya sema chuan mosle chu inchung lama omani chu ringin inchung lampang chu apan chawa heti lai hian Mr. Lia chuan Brady chu phone hian alo be mek boka Brady hne na chuan atana thil pakhat ati theini chuan amale achung te chu achua tir tur thu chu a hrila sema chuan inchung rum tin mai chu an zong kuala ma se moslia ang reng reng chu a hmulawa chuti lai chuan thom churun omin an en chiang chu rumba machine lek hi alo nia sema chu in hnoi lama chuan chukthla in kongkhar chuan honga chuta tang chuan moslia phor be chunga lo omle alu hruya lo in tron chuan sema chu arun bo tamaya sema chuan chan chun tumviu ma se mosli chu na tak turin aboral ta thawani mosli ruang chu puan chuang khu in angkut le taksa vel chu an han identify boka sema chuan Bradley bula chuan Mr. Lia Khan enge soi ti chuan azot ta chat maya Brady chuan adam tur le athi tur te ti chian angai to thu chu alo hrila Brady thil soi chu a hrethiam lovin sema chuan aman lo hle maya Brady chuan an pahnia an tlan bo mai angai thu chu hrila tuna hian anu le pa te chu thi theidin hmuna an din thu te chu a hril tel boka sema chuan Brady thil soi chu apum thiam chi lova kong engamani tak chu ala om chu ringani chuta TV a chuan Mr. Lee an peitonia manlai chu aron langle tatlat mai chu thil chuan sema le Brady te chu launa na men lo chuan aman tir le ta ni Brady chuan pon lama chu mai chu ril ruka ma se sema chuan Brady chu chuak lu tur chuan atia in hnial boyin sema le Brady te chu anin sual zuya sema chuan Brady chu ni ko helo chuan a soisa a TV a chuan peitoni churun langle in chera hian Mr. Lia chuan lo phor betin hliam chu alo tur nual mai boka sema chuan a thian nu peitoni channa tan chuan eng thil po a huam thu chu Mr. Lia chu hrila Mr. Lia chuan chutini chuan I thian pa Brady kha than ro ti chuan aron hrila chutiang chi chuan Brady bula khan anu le pa te chana du ni chuan a thian pa sema hi thattur chuan alo ti ve tho mai boka ma se Bradley Khan anu le pa te ai point sema chu alo thlang jok ni turani ati hlum theilowa Mr. Lee thil soyawang khan sema chu ril ruboi takina oma a thian pa Bradley chu ti hlum mai chu aril ruk ta dewani ma se la a thian pa em chu a that thei bik lo ni turani atlan bo mai lo na turin a kut chu bana chu na phor be saka eng thil nge an ti leang tia anin biak lai chuan light chu aron thim le tatlat mai thim zinga chuan piandum tak mai hirun langin tunge ni ti po chu a hriat theilawa chuta TV churun in play le in mei cheno pang pakhat hirun langa chu mei chia chu Mr. Lia fanu ni ngei tura ngai yani sema chuan rang tak chuan chu no pang chu friend request ron thon tu kha ani ti chu a hre thei nga la chuta tang chuan Mr. Lia hian an thian za ho chu kum khat chung zet alo zir chiang to ni ti chu a hre zui boka sema hian video pakhat peiton thi ti chuan a hi a mu chuak le boka chu video chu Brady chuan seman he na chuan play lo tur le chu video a chuan eng thil nge thleng ti pon hre lo thu chu alo hrila ma se sema chuan chu video chu a play lui ta thawa chuta chuan Brady le peitoni ti chuan mi pat me chiat na an hmang lai hi alo langa peitoni hian sema chu midang nen alo koprenga ni ti chu alang chiang ta view mai he video la hi peitoni hriat mi lovin Brady hian alo record ru hi alo nia sema thinrim lutuk chuan Brady maya chuan an ben sak pop maya current thimpo chu aron omji vele towa TV lama Bradley anu le pa an phor bet lai chu sema chuan uluk tak chuan alo ena an hnung lampanga sana chu chik taka lo enin un pa ngai ain darkar ni velin atlaya ni ti chu a mu theya sema chuan eng thil po ti don se peitoni chu mu masak zet chu adu thu chu hrila Mr. Lia ve thung chuan a bial nu chu alam mu du ni chuan a thil ti tur chu ti ma support tur chuan alo ti ve thunga Mr. Lia tiang chuan thil chu kaldon ni chuan alanga sema chuan chemte chu la in Brady chu pan phaya ma sela sema chuan thattalo chuan a phur na hrui jok chu a zei chata chuta sema chuan peitoni le Brady nu le pa te an himani ti hriat ma lo chuan eng thil ma ti tum lo thu chu aron soi chuaka Mr. Lia chuan ati ter mai mai ani thu le atir phata tang khan Brady nu le pa te chu a tha de to thu hi aron soya
Brady chu athil mu wang chuan athin rimin aril ru chu anat le meya chuta karen chu aron thim le a Brady beidong chuan sema chu ponlama chuak tur le tranpuina zong tur chuan ati taringot mayani sema chuan athian pa ama chia da chu angam to bik lova Brady chu arwala lokal ve mai tur chuan atia seman pona chuak fel chi tia chuan Brady chuan kongkhar chu chung lampang atang chuan akal bak maya Brady rin dan chuan Mr. Lia chu in chung khoi mulaya hian abiru ni chuan aring ngetlat towa an harsan to mek chu zo fel chu adu to ni sema chuan kongpuya ven var pakhat loading hi va mu in film khur tak chuan pan hnaya achunga ve an chu Mr. Lia CCTV live feed video chu ava muwa Mr. Lia hian rei tak chunga ta to he thil ti tur hian alo plan lok dei to ni ti chu he thil hian ati chiang ta veu mai sema chuan motor hnung lampanga chuan peitoni phor belo om chu mu in ava chan chuaka Brady po chu kongkhar hnung lampanga tanga ron chuakin mostly ruang pipu alo om reng chu muwa atopa chuan Mr. Lia po chu aron in lar ta nge a Brady out hom chuan sema te pati po chu atiral khel hle meya peitoni chu police phone ngal tura ti in sema chu athien pa omna lama chuan atlan ngala in chung mun tin chu an en kol ngala chuti lai chuan music taklam tak mai hi alo in play ya chuta beket lampanga peitoni mang ang aurol ri chu a hrele tatlat mai Mr. Lia chu a hnung lampanga tang hian rung kalin sema le Mr. Lia chu nasa tak mai chuan an in sual dun ngala sema chuan a baseball bat chuan lo hlap pop popin chemte chuan a veta a mai koran hong chu arin ang alo ni ta hau lo chu pa chu a thian thatak mai Brady alekha alo niya ruasur nuya chuan Mr. Lia tak chu aron in lara sema chuan engwanga an chunga thil rap thlak tak ti nge ti chuan alo zota Mr. Lia chuan an lo preng thu le fiam tu thona na an mana wanga ti ani thu chu alo soya a thon thu chu ron in herletin atir te a meichia sema ten an phone nu kha aron lang leya khatia phone a thlau nu khan asilai omna lama chuan tlan phein a in ve na tan chuan asilai chu huma afanu ruma tanga toimoni lo kallai chu mu in alo ka pop maya van doi thlak deuh mai in ama fanu nge chu alo ka phlum alo ni ama fanu nge mai aka phlumani ti ain hriat chuan aril ru chu na in ama nu na po chu anu jok po chuan ala vele ta ni Mr. Lia chuan an chung ko ti chetu ani thu chu sema chu an hrila asilai ken chu sema hoi zong chuan an tin ngal boka ama wangin mitam takin an tur towa chung an torna te ang chu nangma nge po hian itur ve turani ti chuan silai pok ri chu a hriat zui ngala atuk jing khwaron var chuan sema chu lo la thilawa akutle lama chuan chemte lo kenga ale lama chuan pistol a thian te zong zong peitoni tel chuan an lo thivek towa ril ru beidong tak chuan sema chu a au chiam maya heti lai hian police ho chu ron thlengin a thian te zong zong thina chuan amo phurtuwa chun ngain sema chu an man ta ni chanchin tharlama chuan sema chuan a bialnu peitoni le Brady ten mipat mai chiat na an hmanglai video a hmu wangin an mani mai pielama an chung te thlenga a tha thu chu an lo tar langa mi kan fiema kan preng duani poin engtin ngen tor veng ti hi kan chu tel ve fo atul ome atop ta